Chứ vậy là tụi này trong hơn Facebook monetize thế này thì kan sian no trong hơn Facebook khởi tập bộ kan pung tua là kan trăng em mà ni zon thua video mà reels le thla poni se kan upload pianga kan comment section a welcome message emo greeting message kha automatic alan maidan tool asset dan ha karon ta lang don ni thiam berero chukani ha olawa ma se vai ho soile english video an siam te choga mothawa ma se me zo trong nge ya siam hi kala mulawa chu kapui theina chewani ring na he video hi kan siam ani ring clear nge che trong kai pui nge po kan be se kan Facebook kan lutanga masain karon ko tir zel kan lu zel na turaka fei kan ko tir kan Facebook kan luta ti yana lo lang chunglam vei lama hian ta hian kan click tanga chumi zo ti hian lo lang leng dashboard create ti lang fei kan ko ti le dashboard a hen kan lu danga dashboard te poti the tho ha chu po chu lo ni se te kan lu danga dashboard chumi zo kan scroll thanga kan thai thanga monetize ti zo na hen kan met le kewanga monetize ti zo na chuan kan thai thalenga kan scroll thanga subscription ti zo na hian kan met le kewanga ti hian lo lang chumi lo lan zo chuan edit sign up page flash sale ti te custom stickers promotional link pin comment subscriber list ti te lo lang promotional link zo na hian kan click potanga chuan link hi kan copy doni copy link ti zo na kan met doni chumi kan me zo chuan noi chi a kan pin comment PINNED pin comment ti khawma kami zo na kan met le keu anga chumi zo ti hen lo lang doni kan message tu dan ha oh nice to see you again ti hen kan zia ke chu hai fiam thu de brawin hetiang hian kan du danin kan edit thei don ne du le kalo lo ma cheu mizo tong pan jek the du le hindi pon du le chinese pon thei kha chu ko salo hindu dan kha ki han zia ka nga chuan chumi kan edit zo chuan preview anoya preview ti zo na hen kan met le keu anga chuan kha kan confirm anga kan save to mai don ni chu hemi kan save zo nge kha ka off ang alan reng ka kaning ti chuan he ta achunga hian ding lama hian han en la chunglam sir ding lama mi hi apol hi kimi hi on off na ni I off pay keu mai don ni alani du lem lo chuan alani du le si chuan I on le menga I metanga zona han ain thai penga male mena pay to men kha chu ar salo han a pay keu anga ti khan all sam to I lo log punya ke be se tuna alang tak em comment section kan confirm ke ma thil post pakhata hen kan lut chinanga he ta lal than puya ke thi mo du ti zo a hen han lutanga kan ena comment section alang chiang alang tak em ti kan
eng lawang hey hi chung hi lang ngi hi nice to see you again se thudi minan hla le la ke ve mai tan hian chi hi lo lan hi mo in tang kai pui ngei ka be se